Awle a hmasa berin kan channel min lo ngaihthlak saktu Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa che u. Hei Manipur Zofate kan chenna i district hmun hrang hranga chanchin kan han hriat theih ang ang te zaninah pawh report kan rawn pe leh ang a, chungte zinga Chuanin a hmasa berin Moreh lam, Moreh-ah vawiin tlai dar nga vel atang tawh khanin buaina a chhuak leh a. Buaina a chhuah tan dan pawh hi Moreh khawpui luh tawn tir ADC office bul hnaih khalaiah khanin Assam Rifle hovin duty post siam an tum a. Duty post an siam a nih chuan helai hmunah pawh hian Meitei Police Commando ho leh Meitei Arambai Tengol, Meitei Lipun khang ho pawh kha an rawn awm leh ngei dawn tih hriat a nih avangin kan tan a him lo a ni tiin helai hmuna Assam Rifle in duty post an siam tum hi Moreh Zofa Zonu ho zawng zawng inhawr khawmin an duh lo zia an va entir a, khati khanin hun rei tak sipaite nen an inbia a ni. Khati an inbiakna kha eng engtin nge an kal zel tih hre turin Kuki Inpi ting Nopala hotute pahnih Pu Philip Khungsai leh Pu Hemlalma te anni pahnihte pawh kha an va kal ve a ni. Tichuan, helai hmuna Zonu ho leh Assam Rifle ho inbiakna ah hianin Meitei Police Commando anni hote pawh kha an va kal ve a. Anni zingah hian Arambai Tengol leh Meitei Lipun Police Commando thuama inthuam a, ralthuam te kengin an va kal ve a ni. Khang te khan Zonu ho khang te kha engtin nge an ti tih ang tih a an inngaihtuah laiin tuna Hemlal Hemlal eh Hemminlal Mate leh Pu Philip Khungsaia te kha an han hmuh khanin anni ho pahnih kha man an tum ta a. Anni ho hi tun Kum kalta October thla a Moreh khawpui chhunga Sub Division Police Officer Chingtham Anand khami thahna nena inkungkaih khan anni pahnih pawh hi Meitei ho in hian an lo ring hlel a ni. Chuvang chuan anni pahnih kha Meitei Police Commando ho khan an man ta a. Khatia an man veleh Meitei ho kut atanga i lak chhuah leh tumin Zonu hovin nasa takin Police te te nen khan an innawr buai ta a, chu veleh Meitei Police Commando ho khan silai an hmet puak ta a, tichuan Zonu ho zinga Pi Hlingnei lam mate a ni kha a khup a khemit a khup hnuai A khup kawi kan tih mai, a khup lawk hnuaiah hian an kah sak a ni. Kan han hriat thei danah chuan tunah hian BSF ho MI room-ah an enkawl mek tih a ni a. Tichuanin hei eng angin nge an buai zel dawn kan hre lo a, chanchin kan han hriat thei hnuhnung berah chuan tunah hian Police Commando ho kut atangin tuna Kuki Inpi ting naupal hotute pahnih Pu Philip Khungsai leh Pu Hehem Lalmate hi Assam Rifle hovin an la chhuak a, Assam Rifle ho kutah tunah hian an pahnih hian an awm mek a ni. Hotute pawhin tunah hian Assam Rifle ho te kut atanga lak chhuah dan ngaihtuahin tunah hian an buaipui mek tih kha chanchin kan han hriat theihna hnung ber chu a ni a ni. Hei engtin nge kan awm zel dawn tih a hriat lo va, Meitei te hianin hun remchang hi an chuh reng a nih avangin kan volunteer te leh kan mi te khawiah pawh kan awmna hmun theuhah fimkhur taka kan awm hi a tul tawh takzet a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Tin, a dawt leh ah chuanin hei I Subung Khuno a Army awm te nimin lamah Meitei nu hovin nasa takin an va tibuai tih te kan rawn puang tawh a. Khatah khan Meitei nu ho, Meira Paibi ho an awm dan kha a that lo em avangin Army ho pawh khan an thin a rim ve a ni ta ang tiangin. an lo hlap hrep a ni awm a. Meitei chanchinbu a kan han hmuh thei danah chuan Meitei nu ho pariatin hliam an tawk a, anni ho pawh damdawi inah in enkawlin an awm mek a ni tih kha kan lo hre thei bawk a. Tin, a dawt leh ah chuan nimin lamah bawk khan a ni a, Meitei ho an Chief Minister N Biren Singh-a chuan hautak khawlen hmuna Meitei mi pali kahhlum te, khang te chhungkhat laina te kha nimin lamah khan a va inhmuhpui tih thu kan lo hre bawk a. Tin, A dawt leh ah chuan hei nimin lamah khan kan lo puang tawh a, Manipur-a keini Zofa mla pali te chu Delhi lamah Meitei mla te nen in an inbia tih thu nimin lamah khan kan lo puang tawh a. Amaherawhchu vawiin lama chanchin kan lo hriat danah chuanin Ministry of of Home Affair atangin anni ho kha koh an ni a, anmahni chauh ni loin Meitei mla leh Naga mla te pawh koh an ni a ni. A chhan chu khatah khan Home Ministry atang khanin mla te kha a hrang hrangin an inbiak pui a, Su kan tih mai Suspensions of Operation hemi chungchangah hianin an inbiak pui a ni. Kan mla te leh Meitei te kha an inbe lo a, anmahni ho kha a hrang hrangin Home Ministry in inbiak puina a lo nei a ni tih kha vawiin lama thu kan han hre leh ta a ni. Awle, khang te kha Manipur chanchin vawiina kan han hmuh thei leh kan han puan thei te chu a ni e. Hei, tunah hian kan buaina hian engtin nge rawn awm zel dawn kan hriat loh avangin in tawngtaina a ngaithlatute zawng zawng pawhin min rawn um zui zel turin inkhawngaihna kan rawn ngen leh a ni. Hei engtin nge kan awm zel dawn kan hriat loh avangin a bik takin Moreh lama zanina Zonu a khup an kah hliam sak te pawh a rawn dam chhuah leh theihna tur te leh kan hotu leh volunteer te pawhin he tha taka ro an rel a an duty a engkim maia felfai taka thil an tih thei zelna tura lo tawngtai turin I ngaithlatute zawng zawng hnenah pawh kan rawn ngenin kan rawn dil che u a ni. Aw lehkha zawng kha zanin atana ground report te chu a ni mai e, ka lawm e.